kumsang ka Sakhua somriat pariat Indiana USA muna chuan meiche tlerol pathum Alexis Velle Beverly te chuan an metal band ngai nat em mai concert chim turin road trip hi an lo nei me ka hetianga engemaw chen an tlan hnu hian gas station a chuan dingin petrol te chuan thuna dorngak tupa upalampang to hian TV hi lo enin Pastor John Henry hian thu hi lo soi mekin metal band ho chu thalai ril ru roi peng thin tu le ngai tu na dik lova kai roi thin tu ti chuan alo soi chia a Beverly chuan chanchin bu pakhat hi han Kevin chuta chuan satanic ritual awanga thalai an thi thu hi alo in ziaka he thil hian Beverly chu a chu ti nuam chi lova ma se Alexis se chuan chung thil te chu mi ti hlawan tumna mai ani tu chu alo soi ve thunga countera an thil leina bilvel an pek lai chuan dorhak tupa chuan ponlama chuan thil hlom tam taka thu lo hrilin film khur tu chuan alo cha a Alexis si chuan an puitling ve towa anin ven ve thei thu chuan alo changa hetian mamote an lam zo nu hian an jin kongbok chu an zo chun zom le a radio chu han onin radio lama po chuan zan masalama thalai pathum an vi hlum thu hi an lo puanga chulai hmuna chuan satanic symbol vel alo omawangin satanic ritual nei na ani ngai an rin thu hi an lo soya hetianga engama chen an kal le nu hian blue van pakhat hian ron tlan pelin an motor windshield tak me chuan milsek hi an ron voma kongsira chuan motor chu han hung tha in milsek ron vom tu blue van a chung te chu an chia chuan lo borbor maya ma se a blue van a berla chu lataka chuan lo tlan towa hetianga engma chen an tlan le nu hian concert nei na mun tur po chu an thleng ve ta a lam huaina te chu an pathum chuan an han pek le te a concert nei na in chung lama luan tum lai hian an mani ron tlan pel tu blue van kha an bul loka lo in pak chuan va muwa zirtirna engamani tak khan pek ve deuh hlak chu an du wangin veli chuan halpua chu han halin an motor chunga chuan a han vom luta chuti halpua an pu deuh thak ta ka chuan chu motora chu mi pathum mak Ivan le Kovacs te chu an ron chuaka Alexis si chuan an motora milsek an ron vom thu le moilo taka an che thu chu a han rila an ni ho po chuan ngai dam chu lo dilin ngai dam dil nan beer te chu an han threa chumi hnu chuan metal music chungchang te chu soitlangin rin ai tak chuan anin kom ngai ta phiena Beverly chuan makaten satanic le kabu an kengani ti awa mu chuan a chu atinuam lo hle maya chuta concert na lama chuan an paruk chuan in zilutin lam huaina te chu in pa zelin nasa tak chuan an lama limpo chu an lim tlang hle a concert zo nu chuan Ivan chuan zan chu alama tho wangin Alexis se thian ho chu bara kalpuya chuan soma ma se Alexis se chuan an umna bul nai vela chuan bara omlo thu lo hrilin concert na tanga mun hlawak lawa an thu le a chung te tu ma an omlo thu han soin a thian te chu an ina leng tur chuan soma anin peihnu reilawa chuan Alexis se te in lama chuan an che chuak zui ta ni amun wa thlen chuan mi pa ho chuan an in Julian an ti in ropui chuan ti hle a Alexis si chuan an in chung chu han fan Kalsualpuin mi pa ho chuan an in chu ropui an ti in apa chuan engna tak thokang mo an ti ro maya in komchar lama chuan meite chu chemin an in kom tlanga in turte chu an le in pa reng boka hemizan hian limve ve ti lo chuan Beverly chuan a chungril taka chuan nuam lo ti ruk na riau chu ani tlat maya in chung lama te chuan a han lu le ren ron thina tum khat po Alexis sibula chuan hetiang thil hi alati ngai lo wangin nuam lawati thu chu lo hrila ma se Alexis si chuan lau thong lo tur le an dan anga ve mai tur chuan alo ti ya Beverly hi an thian thar ni in an zinga hian an la tal tam lawa Alexis si chuan Beverly bula chuan chumi zan chu atan zan poimo takani thu chu hrila Beverly po chu ponlama chuan a chuak ve le maya heti ponlama a chuak le maka loading nen chuan anin suduna maka chuan ai in turken chu Beverly kora chuan alo le buak pala maka in thiam lo chuan Beverly chu a kot chu hak tira a pocket chunga chuan Swiss blade hi alo oma he thil hian Beverly chu ati hlau thong hle maya maka chu han in soifia ngal watin chu thil chu a unau pa ta ni thu chu alo hrila a chu anom lo sa to te reng nen he thil hian a nom lo na chu ati zual hle maya Swiss blade chungchang chu Alexis si chu hrila Alexis si chuan maka chuan min thadon lo hrim ti chuan fiam thu do hian Beverly chu lo changa ponlam mayan chemna chuan thukhom le in Alexis si chuan in turte chu tos le in an hun kal towa thil thleng to te chuan soitlanga an thil in atanga reiwak lo hnuwa chuan maka chu lurun hein leya chuan amuzala
Alexis chuan an thian pa in tura chuan drugs an telem ni ti chuan a han zota ma sen ni chuan an tel lo thu a lo changin an ni zok chuan an telem ni ti chuan an zo leta Alexis te chuan an thil in lai chu an rit hlel lo na tur ni om tak chuan an han ina hemi nu hian ivanale kovak sa te po chuan an in tur chu an in zo le in an nu rewak lawa chuan an ni po chu ni khor khelo chuan an tlu zui le ta ni heti ni khor khelawa an om nu hian me che ho chuan in chung lama chuan nuk lutin chera hian korpo halo chuan an phuar beta an luwa chuan tuivot chuan han lein an ron har chu an thil mu chuan abara khai chiang khop mai banga te chuan satanic symbol te chu lo in ziakin in thoina ni om tak tak te chu alo oma mi pa ho chuan an khong ina chu han dilin chu ram tur chuan an dila ma se Alexis sile veli te chuan ngai om tak hian an lo nui thunga a thian te pati nunglama chuan Beverly po chu lau thong tak chuan alo ding ngoi vereng boka Alexis chuan satanic an ni lo thu le metal band po an ngai na lo thu te chu arun soi chuka Alexis chuan an ni chu Christian Paul pakhat khowa tran tir fanu te an ni thu han hrilin satanic kal thau ti mol phonan an mani anga mi an tha thin thu te chu a han hrila aiwana chuan zanma salama in thana thil thlengkha an mani ti ani em ti chuan a han zota Alexis bok chuan lo chang le in zanma salama thil thlengkha an mani ti ani lawa ma sen unaw te thil ti ani thu le chumi zan chu an hunani ve to thu chu a han hrila aiwana ta thian pathum tan chuan beisei chu a bodu khopang le Alexis le veli chuan han tui ni le in an mi tha thin te chu satanic kal thau kutnu ang thei turang bera an chua thin thu le chu thil chu mi ten lo hlavin Christiana an lawin le pha thei chu an beiseya aiwana chuan thin rim takin pathian ming chalin mi in thata in thil ti hi adik lawani alo tiya ngoi to tur chuan Alexis che chuan aiwana chu an hawa ma se aiwana thin rim kal tuang lak lo chuan ala an chun zom zela Alexis thin rim chuan achem te ket chuan a ngonga tak chun han vi sakin aiwana chu thisen chuak tam lu tuka wangin a boral zui ta ni Alexis chu makalama chuan han hoile in pathian hne na ngai dam dil tur chuan a han tiya heti tha tum le lai tak hian Beverly churon in rolin thil hril do poimo takanei thu chu han soya in chung lama chuan an pathum chuan an han lut khoma heti mei che ho in chung lama lu lan hian ma ka chuan kovak sabula chuan a kong hren chu a ban phak maya om thu le a spike mang chuan an phorna hrui chu an ti cha thei mai arin thu chu lo hrila restroom lama chuan mei che ho chu lo in mu komin Beverly chuan mi pa pahni labang te chu ama na ti hlum du thu chu a thian te chu lo hrila an zirti na thin chu alo la hriat thiam lo thu han hrilin ti hlotlin sak nge du thu chu a thian te pati Alexis le veli chu a hrila hetian ti tlan lai hian maka te thian dun chu lo in phelin an run tlan chuaka me che pathum te chuan lo dan tumin an lo be ngala Alexis chuan kovak sabana chuan a chem te ken chuan alo zai sak mana chumi nu chuan maka te thian dun chu e turvel da thatna pantry room a chuan an tlan lut tu na Alexis le veli thin rim lutuk chuan pantry room kong khar chu an chum dop dop maya Alexis la chuan an thi don thau thawa awol samzonga thil hi ti mai turania alo lati tan maya kovak saban hliam atang la chuan thisen chu a chuak du em maya maka chuan a thiam ang chuan a ban chu lo tuam saka Alexis chuan Beverly bula chuan manruate chokalama wala tur le chumi mang chuan pantry kong khar chu ti chiat tur alo tiya maka ta thian dut pati tlan chu the chan chu ama wangani ti chuan Alexis chuan Beverly chu alo sil haw dewa tui lo deuh chung chuan Beverly chu chokalama chuan vakalin aerosol ken hi va mu in chu thil chu arun keng pheya he thil mang hian maka ta thian dun omna chu an han ura chu ge sawang chuan maka ta thian dun po chuan thok har chun ti dun hle maya an thomno te chu han phelin kong khar ko te chu an no du na heti maka te ges mangan urmek la hian kong khar kik thom hi arun oma Alexis sinufron suzeni hi arun langnol maya a passport a thengil wanga ron le ni thu han hrilin in chung lampang room lama chuan han kal chawin a passport chu a han la a chole ma chuan ven pol an kota a mu thu le an in ruktum an ome mo ti thu chu a han hrila an ni ho chuan an thian te ta an ho sakani thu chuan an lo changa ma se suzeni chuan police le apa alo hriat tir man to thu chu alo hrila police te an lo kalani chuan false alarm an lo ti rik pal thu lo hril mai tur chu na tiya hetia chole don lai tak hian ei tur da na pantry room lam tang hian thom hi a hrele ta tlat maya thil dik lo eng thile mani chu a omani ti chu a hre thiam nga la
Alexis si chuan a thian te ne na partian nei thu le a thian te thom mai mai ani thu chu alo hrila anu chu adu ni chuan a kal thei to thu chu hrila ma se Suzeni chuan a thom hriat chu thom satlia mai mai ni lo ti hria in en dik ngei chu tuma Ivana ruang omna rum kha vahongin a thil mu chuan a bara khai khop maya a thil mu rap lu tuk chu ron tre chuaka aron hoile le chi tia chuan Alexis si chuan anu hron chu chemte chuan alo vita a thian nu velingei po chuan Alexis si chet dan chu makalo ti in anu hron e matha du chu alo ring lova police an local don bok nen veli le Beverly te phei chu lo thona chuan an khat towa ma se in nei tu nu ber Alexis si chuan lau thong lo tu le engkim chu ama kota da tur chuan alo ti ya chaukalama Beverly Hills si omek chuan Alexis si paina ina nei na le ka poimo tak tak ta chu alo hai chuaka emi mai pi lama hian sum tam tham takan lo da that ta chu a mu chuak boka ei tur da that na roma tang mek ma ka le kovak sa te po chuan win bottle chu lo chuke in bottle hriam mang chuan me chia te chu beilet chu lo tuma ma se hetia beilet an tum mek lai hian veli le Alexis si te chuan an ta na kong khar chu an lo hala ti ngei na dang om hek lo le ei tur da na roma chuan re om ti tak chuan an tang le ria heti lai hian police motor po chu an in kota chuan arun thleng towa Alexis si chuan police officer pa chu kong khara chuan alo va chhona Resul palwanga ron phone an ni thu le anu chu tuitaka amuta wanga a kai tho du lo thu chu alo hrila police officer pa chu arang theyang bera kirtir wat chu tuma ma se police officer pa la chuan Suzeni amu ma lo chuan kira tum lo thu chuan alo chang thung sia chumi mai pialama ani chu an chung ko member ani nge yem ti chen nan a ID mu tur chuan atia Alexis si lau thong chu in chunga chun ron tlan lutin room pakhata hian a biruwa police officer pa chu asilai nen chuan in chunga chun ron lutin Alexis si chu aron zong kuala Ivan le Suzeni te ruang omna room chu ron mu in police officer pa chuan tual that tu chu ron chuak tur chuan atia police officer pa tong thoman hriat ta ka chuan ma ka te thian dun po chu lau thong dau tak chung chuan an ron chuaka apui na chu ron ngenin tual that tu me chia pathuman om thu le an mani chu atwar tu ni thu chu an lo hrila ma se police officer pa chuan an mani zok chu tual that tu ni tura chu ngain an pati chuan man chu tuma hetian hnial builai hian veli chuan police officer pa sila chu lo lak sakin ama chu kapluma velin police officer pa a kaplumani ti hriat chuan Alexis si chu alo hlau thong vele thunga asilai ken lai chu petur chuan atia ma se veli chuan alo pedu big si lova chu pistol chu in chuin an pani chuan anin sual duna Beverly chuan mian tha thin chu du tok to tur chuan alo tia Alexis si chuan pathian du dana an ti mai thu chuan alo chang ve thunga heta hian Beverly chuan a thian te bula chuan a thil hriat ang chu zep nei haup lavin aron soi chuak ta ni Alexis si pa John Henry chu satanic cult how to pa berani thu te a fin na manga an thloka suk sak mai dan te chu aron soi chuaka donation an don thin te po chu ama kauna alu zel dan te chu a soi chuak boka mi tranpui ngai te tranpui anga alan lain an sum le pai te lo e sakin an omek na in rok pui tak po hi chu sum mang chuan alo lei hi alo niya Beverly chu anung lampang atang chuan veli chuan ron man thutin anin chei boi duna ma se Beverly chuan himti faina aken mek mang chuan Alexis si le veli te chu lo beletin a hliama heti lai hian makale kovak sa te po chu an omna ruma tang chuan film khur tak chuan ron chuakin Beverly chu anung lampang atang chuan an ron bei thut maya ma se Beverly chuan a thian te pani lamtang ani lo thu le an mani pani chu chua atum reng thu chu alo soi ve thunga a thian te pani chu satanic cult thau tu pain an thloka suk sak to thu chu a hril tel boka kovak sala chuan thisena hlau na sato in arang lama hospitala an roi vat lawani chuan anun na hial poin a tor mai chu hlau om towa Beverly chuan Alexis sin motor chabi kol thu chu ma ka chu han hrila du thlan tur om chuang hek lo le ma ka chuan Alexis te chu a zon mu nge chu angai don ta ni heti lai hian lai chu ron thima Beverly chuan kovak sa chu pistol chu pe in lo omri tur chuan atia a thian te pani zong tur chuan a che chuak vele ngala in pon lama chuan motor pakhat hi arun tlana ni ti hriat tak hian arun enga kovak sa chuan tranpuina dil tumin pon lama chuan theilo chuan vakal chuaka motora run thleng chia chu Alexis sipa John Henry hi alo niya kovak sa chuan tunge ni ti hrelo chuan thil dan te chu lo hril fe in apui na chu lo nge na John Henry chuan asilai ken lai chu handila kovak sa chuan
tunge ni ti hrelo chuan asilai ken lai chu pe a police ko ni om tak chuan police te chu an phone der vela ko vaksa chu asilai pek ngei chuan akap hlum ji boka satanic cult thau tu pa John Henry chu in chunga chun ron lutin ruang lo let phung mai te chu aron muwa ma se chung ruang le pheng phung te po chu enga ma chuan aron ngai lem lova Beverly in light on na azon ko lai chuan valley bok chuan Beverly chu anung lampang atang chuan ron beile thutin na satak chuan anin sual du na Beverly chuan an thil ti mek chu thil dikani lo thu le athlok chu an suk sak wang mai mai ani thu chu alo hrila Beverly thil soi omzia chu valley chuan a hrethiam lova a thian nu chu phatsan tu ti chuan a dem hle thunga heti lai hian makapo chu Alexis Siruma chuan lo han lut chovin motor chabi chu alo han la a chuale do lai tak chuan Alexis chuan chemte nen chuan lo bein na satak chuan anin sual du na veli chuan Beverly chu tha tum chu na rek beta a tho cham man trep tia chuan veli sam chu hal sak mana heti tal bui lai hian lai chu Beverly chuan alo ona heti lai to on le nu hian kovaksa thi chonga lo let reng chu wa mu in kovaksa chuan maka chu chan him turati in reilova ani chu athi zui ta ni maka chuan Alexis chu tha ngai tum chuan alo rek beta heti lai hian apa John Henry chu silai nen chuan ron lutin maka chu rong ka pa boina lian takalo cho chu Avangin John Henry chuan afanu Alexis chu ron hawa Alexis chuan a thiam lawani lo thu le a thian nu Beverly wang vekani thu chu alo sei ve thunga John Henry chuan afanu bula chuan hemi tan hian Beverly chu ain pe toi ti ni lo mi ti chuan alo haw le a Alexis chuan thileng kim chu asiam that le tur thu chu alo hril ve thunga macha John Henry chuan toimani chuan hemi thil siam that na tan hian anun na a hlana ngai ni alo ti thunga police ten in thana thleng meka ama chu anrit hlel lai ani thu han hrilin afanu chu chumi tanga a fihlim theina turani thu chu han hrilin tha tum chuan a rek zui nga la ma se a re hlum ma in Beverly chuan apa chu aron khong thluwa chutia thian nu in aron chan chuak chu Alexis po chu alo lom hle a Beverly bula chuan ani po chu atwar tu ve thoni wangin plan bo puya chuan a soma ma se Beverly chuan a thian nu thil soi chu engma chu a oi du to lova he thil hian Alexis chu ti thin rimin Beverly chu tha tum chuan aron bei zui le ta ni van dui tlak deuh mai in Alexis chuan maka ban chu palfu in chung tuk veratang chu natla a Beverly chuan maka chu vapan hnaya van nei tlak deuh mai in maka chu alo la thilova maka chu kai thawin muang chang chuan Alexis motor dan na chu an pan du na in kot zola chuan Alexis chu thiang der chuan alo leta muang chang chuan motora chuan lutin chulai hun chu chua san chun tuma tian chua san don lai hian Alexis chuan tlan na tur motor kongpuya chuan lo dingin Beverly chuan an mani ti hlum tum tu Alexis chu dim na tel ho lo chuan asu hlum zui ta ni atu ka chuan news reporter te chuan chiat to na mun chu pat khomin mi paruk lai an thi thu chu an reporter te chuan John Henry chu komin thil thleng chu hrelo ni om tak le poiti mel tak chuan a om vela afanu chu satanic cult alo tel ve thu le chumi wang chuan heng thil te hi a thleng ta ni chuan a soya thalai te chu film khur tu le Christina in let tur chuan an ti zui boka gas station na dora khan Beverly chuan medical supply rang te chu lein putar pa hne na chuan TV a thin mu zong zong chu oi to lo tur chuan alo tia medical supply le te chu maka hne na chuan han pe in an pahni chuan chulai hmun atang chuan anin khal chuak le a Beverly hian John Henry poisa lo thuruk te kha alo la chuaka tuna chuan mecha ho sa tak alo ni pha don ta ni